ole tun tuma chuanin Isua chanchin Bible in a tarlan lo sawidan hrangte kan ngai thladon ani chuti rol chuanin chip chiar tak chuanin kan soi seng don lova atlang pui kan soi chodon ni a chan chu source hrang kan soi chip chiar lutuk chuanin a thui don lutuka chu baka angai nom lo jok thei ve tlatani ti chuanin kan lal Isua kumbo kan ti mai chu enge omziani ta ang Bible kan en chuanin lukabung ni changsom ni pahnia khanin tempula Isua kalthu kan hmuwa chuta chuanin kumsom pahnih mi ani thu luka hian a soya chumi hnuwa kan hmu le chuanin baptisma a chandon lai vel kha ani le lukabung thum changsom ni pathum kan en chuanin Isuan azirtir trantir lai vel khanin kumsom thum alo ni to ti record ani le chanchin Adangte phei chuanin a kumza thi an record lem lo ni ti chuanin Isua chu kumsom pathum ani tanga kumsom thum ani inkar hi Bible hianin a record tami alo ti na nia chu wangin he kumsom pasari som pariat chung vel hianin Isua hi khoi ange alo om ti chungchang soina hi Isua kumbo an ti thin chu alo ni ta ni sawidan tam taka oma adikle diklo phei chu siat ani lem lo hlama then khat phei hi chu Christian rin na tang phei chuanin a oi om lo mai ani lawa anu izat thak jok hialani tin hetiang lam han ti chua emo han tarlan ang chi hi tam tak chuanin thil tru lo le Bible rin helna ang hial ten kan lo ngai mai thaya ma sela hetianga ring lo mi te kan ti Isua ring velo ten Isua chanchin an sawidan le an lo pu dan te hi Isua ring tu in ti te tan chuanin kan hriat atul hle zo kani Bible in kan hriat tur chen chu min sila atok mai hi kan han tiliam le pot mai thina Bible ring velo te hena Isua chanchin han soidon taila Bible in a soilom ti liam pot khan kan thu soyen pomangem tin heng Isua chanchin Bible in ziak ni lo source danga kan hmu te hian kan Bible Isua chanchin kan soi hi atak taka alo om nge ani ti an nem nget ti hi kan hriat fia apoi mo ome tin thil reng hi ril rufim taka ngai tu thin tur hi nia ayanga ma ril ruzim lutuk ni te hi a thalo bokani khalam kha chu du tokila kan thu puya lu don teang Bible po telin thuziak tu masa te khan Isua chanchin hi anziak chip chiar lem lo hle hloma achan ni bera lang chu Isua kha baptisma achan ma rong bol na atran ma kha chuanin vantlang hria turin alalar lem lo ni in alangani chu wangin hmanlai thuziak a hianin Isua rol thar ani hunlai chanchin hi mu tur atam lem lo ni in alangani a hunlai na chuanin historian thaber ang hi alangai thei tur Flavius Josephus sameu po khanin Isua chungchang hi aziak tam lem lo hle rol thar ani hunlai chokha aziak le chuang mi alawa the Antiquities of the Jews tia khanin tlema zong atarlanga Isuan thilmak ati thute Juda le zentel mi tam tak a hip thute pilatan akhen be tir thute le athole thute ani bera Bible kan muang tlang pui kha ani tin thalo sa anti mai ama hi Christian ani lawa hepa hianin ale khabuwa Isua thi laya thim kha ni oklem ni na soya ma se chu Christian ziak tu mi pakhat Sextus Julius Africana sa chuan a chan let na aziaka ni oklem ani lo thu a soilia chutiang chuanin Isua ming tarlang tu neu chu an om nuala chuti rwal chuanin kanlal Isua hi rol thar ani hunlai chungchang hi tarlang ero an tam lem lo ani mai thei tin Isua ming ziak lang tel ho po hianin Isua chanchin ngorongor an ziana lam nilavin Isua an dodal na le a chezonga an soina hi ani tlang puya kan soitak ang khanin source zong chu kan soi kim seng don lova heng texita san niro noya Christian te torna chungchang a soina a Krista ming atarlan chungchang te le midangdangin Isua thi na chungchang an zia ang chi te an ni hloma Isua thi na chungchang Bible nilawa record om ang chi te hi chu video shanin ti chua kan la tum jok don nia ti chuanin chu tiang chuanin man lai historian te khan Isua chungchang chu tlema zong tarlang ve bok ma se kan hria du ber rol thar ani hunlai a hun man chhodan chu an tarlang lem lo ni ti chuanin a hnulama Christian na po alo dar zaw deuh hnu khanin dodal na po anasa vezel boka tin romin khovel an apply ti maila khang hunlaya Judaten helna Simon bar kokba te hunlai vel atang to khanin Romi te khan Christian te le Judaten chu an hriat pol thina wangin kan ti don nge Juda sa khopeng ang dewa khanin an da tho awang po niang Judaten le Christian te inkara po khanin in clear thanna anasa vezel boka
Judate po khanin Christian sakwa chu an do chho ve zel boka chu chuanin a hrin chhuah chu Toledot Yeshua anti mai hi ania hi Bible ni lawa chuanin Isua chanchin chungchang deuh hleka ziak na bu dang pakhat ani ome chuti rualin mi pakhat kut chuak kan ti mai tu emozia tia han soi tur ang chi kha ani lo ni atira chuanin tongka in hlan chon ang chi oral stories ang chi hi ani mela chu anuwa ziakin andata chu wangin varzon sang awma ma sela atlang pui chu a in ang deuh vek thungani ti chuanin varzon sang te hi toite te in lo bi don taila ama sabara chuanin cross varzon anti hi nia Samuel cross chuanin varzon sang te la khomin kum sang kha zakwa pani khanin a compiler chuta chuan a sawidan chuanin miriami mari tia kan soi hi miriami chu miro pui tak pakhat yohana nana zohana tia kainin kan lam ang hi nen an in huala yohana nana hi davida thla ami ni in tora scholar ani bokani ni khachuk yohana nana omlo lain miriami then ompa Joseph ben pandera chu miriami ina chuanin avakala heti lai hianin miriami chu a mai che hun bi chhuah lai ania ti chuanin Joseph ben pandera chuan apong swala ti chuan miriami chu alo raita ti chuan fapa ashinga ahminga Yesu asa Yesu chu a mai che hun bi chhuah laia ason ani ti ania heta hianin hebrai ho soidanin an hming kan han soya mari tia kan soi hi hebrai tonga chuanin miriami ani maya Josepha kan ti hi Joseph ani le a yokhana nana kan ti chu Johana ti na ni le maya achan chu hebrai alphabet a hianin j sauna omlo wangani adot le chuanin kumzabi som pathumna a roman marty version anti hi lo soi le taila atlang pui chu hetiang hi ani Queen Helena lalai kan Jerusalem a chuanin temple lu na bula dara siam ui pahni anda achan chu tempula mi an lua pathian ming thuruk anti mai sem hame foras anti chu mi in an ruk chhualo nanani an soidan chuanin he sem hame foras hi mi in an hriat chuanin timaila chu mingmang chuanin thil ti theina an nei theya ma se chumi washe tur chuanin an chhuale lama dara siam ui khan alo bawanga ti chuan chu pathian ming thuruk chu an thei ngil le donani ma se Nazareth Isua chuanin tempula alu chuanin chu ming chu aru chuak theya chumi mang chuanin ama zui tu mi zathum som a khawm theya ama chu mesia in chalin nula thiang hlim laka piang le pathian fapa ni in chalani athu soite fin fia tura anti chuanin sem hame foras mang chuanin ke bai pakhat atidama chutia ama zui tu an puntak zelawang chuan Helena chu Judate chungchang en thli thlai tura ti ania Isua chu Queen Helena ma a in lan chuanin ama chu zol nei ten an lo soilok mesia ngei chu ani thu asoya afin fia na tanin sem hame foras mangin mithi pakhat chu akai thaulea chu thilamu chuanin Queen Helena chuan mak ati hle maya Judate ro chu an au boi ta noi mai ni Isua ro chu Galilee ram chaklama akal bo ta daya chuta chuanin lalnu chu thu thonin ama Isua tana engma ti lo turin ashila Galilee chuanin Isua chuanin athil ti theina anrin theina turin bu her som na lunglian tak mai chu tuipui chunga chuanin long ang mai hianin alan tir le Queen Helena po chuanin mak atile hle mai ni Isua huai sen na chu afak hle boka ti chuanin atoi zong in soi tamaila Israel upa te chuanin Queen Helena ne na chuanin Isua le Judas Iscariota anti chu sem hame foras chungchanga in elna kan ti don nge mi pui ma nei phal sak turin an nge na ti chuan chutia an in elna chuanin Isua chuan thu po soi hlei theilo kopin hliam atuara chu Queen Helena in amu chuan Isua khan abum thina ni ti ashiatin athina rim hle a Isua chu mi pui kal khom te hne na chuanin a hlana Isua chu theibu fai kuangten an worship maya mi fingthen ka chuanin Isua chu khai hlum an rota ma se eng thing ba chuanin adol lawa achan chu Isua khanin ama in eng thing ma in an dol lo na turin sem hame foras mangin alo cham hnan to wangani chu wangin Isua chu thlai chi khat kuang ti maila chu tiang zar nget thataka chuanin an khai ta zokani ti nia adot le chuanin Strasbourg Manuscript antia chuanin mari chu sipai pakhat ben pandera chuanin a thlema ti chuanin ben pandera fa chu apaita chu Isua khani nopang Isua chuan Judate dan anga lukhum akhum thin lo wangin dan za lo na satak alantira antia
he manuscript a hianin kan soitak version ang tho khanin Yeshua thil ti theina chu tempula pathian hming thuruk wang kha ania Judaten Queen Helena ma doi thiama anpua ma se Yeshuan Queen Helena ma chuanin mithi a kai tho wangin a chho zalen le tani Yeshua chu Galilee rama akala lumin sawa asiama nunna apea tin bu hersom na lungchu tuya alantir boka close na rachuanin Toledot hian chanchin thabua Yeshua thil makti te hi an hnial lawa thil tha chu swala an chantir mai zo kani tina soi nge nge ni ti chuanin he varzona mi huai sen Juda Iscariot a chuanin tempula pathian hming chu azir ve boka Yeshua le Juda chu van boruaka anin suala Juda chuanin hne na achangta ti chuanin thil ti theina lauta Yeshua chu an mana kerop thinga an khai hluma an phum ta ni ti chuan aruang chu ruk bo ni in a thlan ruak be chanin azir tirten vana lon ta ni in an soya ma se aruang chu huana thu rukin an va muwa chu chu Jerusalema lakirin Queen Helena an va entir le ani ti ani bokani adot le chuan Origen version an ti mai sangkha zaruk somriat pakhat kuma Johan Origen sela ti chua hi lo soi vele thuak thuakila heta hianin Juda tlangwal pakhat lak lo ve tak mai pakhat hi a oma aming chu Joseph Pandera ani ama hi mela chuanin duai lo ve tak mai ani nge nge tin mi poisak nei lem lo le satha tak mai ania Bethlehem khuwa cheng ania a then om mai a hianin mei thai nu fa an oma a fanu jok chu Miriami ani kan soi tong khanin Miriami ti chu Hebrai tonga Mari ti na ni maya chu wangin kan hriat thiam dan turin kan lamdan angin soi to jok mai la Mari chuanin pasal huala neya a hming chu Johana ani heng hming te hi atira kan soi cross versona yokhana na ti te tho kha an nia kan hriat thiam dan turin Johana ti mai la ani hi pathian tri mi le mi fel takania Rabbi Simeona zirtir ani nge nge ni he version hianin a soidan chuanin Joseph Pandera hianin Mari chu angai mela a pasal hual lema changin a che chwal puya ti chuanin Mari chu alo raita chu wangin Johana khanin Mari chu akal sana Babylon apan santa ti chuanin Mari chuan fapa alo shin chuanin Yehoshua asa anuwa Yeshu ti in athak le ni ti chuanin Yeshu kan ti chu kainin Isua kan ti hiani maya chu wangin Isua ti to maila Isua chu alo lai kan deuh chuanin Mari chuan Judate dan zir tir turin sikul akal tir ve thina nikhat chu Isua chu puithiam ma lukhu lovin akala chu chuanin za lo na alantir antia chu wangin mi in an soi du maya son ninge ya ngai na chu alo zual deuh dewa ti chuan Joseph Pandera son ani ti an hre chuak ta Isoi ro chu Galilee lama atlan bo daya chu ta chuan kum engemaw zat a kho satani ti chuanin temple sak ani lai khanin lal Davida khan alung phum an lei lain lung pakhat thi asara chu ta chuanin pathian hming hi a inkara chu la in mun thiang hlim bera chuan da ta chu pathian hming soi hlei theilo an ti chu temple kila lung an tia chuanin an kera chumi hming mang chuanin thil ti theina na satak anei theiani ni kha chu Yeshua chuan Galilee tanga aron kalin arukin temple chuan chu hming chu azirta chumi hnuah chuanin Israel tlangwal mi zathum le som zat a khoma Mesia kani Isayan ashil lok ngai ro nula thiang hlim chu arayanga fapa shinganga ahminga Emmanuel an sa ang tia asoi kha kani antia anung zui tu te chuanin ke bai hi an ron hruaya pathian hming mang chuanin alo tidam tamaya chu vele Mesia chungnung bera fapa tin an betamai ni chu thu chu Jerusalem athlenga Sanhedrin te chuanin Yeshua chu man turin thu an titluta anani le ahazia te chu azirtir anga tangderin Jerusalema kal tura thlem turin antira puithiam te chuan manin lalnu heleni hnena an hruaya hemi hi doi thiamani mitin renga hip khomani tin an heka Yeshua chuan man lai zol nei te po khan kalau kal tur thu hi an soilo kani tin a changani lalnu chuanin puithiam te chu in dan buwa chu tiang chu omem tin an zota anni chuan om chu oma ma se hepa chungchang hi chu anilo Mesia chin chiana hepa hian a hlen chuak ho lo antia chumilai chuan mithi ruang an ron la Yeshua chuan alo kai tho tamaya lalnu heleni chuanin a chhuwa le tani puithiam te chuanin lalnu hnena chuanin an hek le lalnu chuan mi pahnih tirin a ko tir le pathian fapa anga a in chalai takin an va hmuwa a zirtir te chu lo do dal lawa in man tir mai turin atia
chuta chuanin pathian hming chu alam lea hluma savalem an siam te chu a thlo tir tamaya bu rod lunglian tak mai te chu tuya chuanin alan tir bokani lalnu mitir pahnih te chu an thil mu chu hril turin a tir le ta lalnu chuan chu thu chu alo hriat chuanin mak ti in a khura puithiam te chuan Juda Iscariot chu Yasuan a hman thin pathian hming horop chu zir turin an thlem ta ani po chuanin lalnu ma chuanin thil mak te chu ati thei tamaya Juda Iscariot le Yasua chuan thil mak an in ti siaka chu milai chuan an pahnih chuan pathian hming horop chu an thei hnil dun ta chu vele Isua chu an man ta alu an khu saka thei bu fai tiangin an vua pathian hming horop chu a thei hnil tor wangin engma ati thei to lawa Tiberia a sinagoga an hruaya bana an phuar beta atuya hala wangin zut thur an peya alua hling lukhum an khum tira upa tele azui tu te inkara in hialna na satak alo chuak ta azui tu te chuanin Antioquia yamo ai kuptara ma emo chua pui mai an dua ma se Yasua chu kalhlen kut ma ni thleng chuan chuta chuanin a om tarenga Yasua chuan tempula kallea pathian hming horop thuruk chu nei le adua sabeng tung chunga chuangin Jerusalem aluta azui tu tenen chuanin tempula an luta anzinga pakhat Juda Iscariot chuan Yasua chu tempula mu thein a omdon ti puithiam te hrila ti chuan Yasua chu an man leta puithiam te chuan a hming an zota hming hrang alam koala Bible chang a soya piang te chu puithiam te chuan Bible chang vekin an phet thla ni Yasua chu kalhlen kut mani dar ka rukna an tihlumta thinga khai kan antuma ma se atliak tamaya achan chu pathian hming horop a hriat laia thil ati theilai kanin thing reng in ama an dol turani lo ti in thu alo petlok to ni ma se thing ani ve chi alo wangin kerop kuang chu alo lam maya chuta chuanin chonhu tong trai hun thlengin an khai kangta pathian lekhabu in ataksa chu thinga zan khwa in khai kanin om tur ani lo atia wangin khopui pona an phum ta ni ti chuanin cholkar ni masaber ni in ahnung zui tu mi huai sen tak te chu lalnu heleni hne kalin an tha ta ka chu me sia nge ani ti an soya a thlana chuanin mu turin a om to lova a soilok angin wana a chhota ni an tia ngun taka an zon hnuwa po thlana chuanin mu tur om lo tak taka ma se huan en kol tu chuanin thlana tanga la in huana lui kam triau vuta chuanin a phum alo nia lalnu heleni chuanin Yasua ruang chu ni thum chunga mu tir ngei turin thuwa peya huan en kol tu chuan rabi tan huma a mu chuanin Yasua zui tu te chuanin a ruang chu an rubawa wana alon ta tia an phua zui mai lo nan a phumani ti a hrila puithiam te chuan a ruang chu an la chuaka sakormaya an tron beta lalnu hne na chuanin an vathon ta thu an cha zuya hei hi Yasua wana lon tura bai sei chu ani tin thu an vathon zui le ta ni lalnu chuan Yasua chu zol nei derani ti le mi puite a kwai herin a hruai peng mai ani ti a hria chuanin azui tu te chu adiriama puithiam te chu a fakta ni ti ani le ta ni adot le chuanin Holdrage version anti kumsang kazasari panga mi hi lo en leila he version in a sawidan chuanin Heroda lalai khanin Benjamin namami meiche pakhat Jerusalem ko a Simeona farnu Miriam chu mi pakhat papos ben Yehuda nen anin neya chuti lai chuanin mi pakhat Joseph Pandera chuanin Miriam chu angai mel hle maya ti chuanin vanai chilin Jerusalem atangin Bethlehema atlan pui tadai maya ti chuanin alo raita kum enge mozat aliam chuanin Miriam chuanin fapa Yasua ashinga tin fapa le fanudang po an nei nual boka ti chuanin khwalzin pakhat hne na tangin papo sa chuan anupui Miriam chu aladama mi padang nen an khosadun ti asia chuanin Heroda hne na vakalin avazual kauta chu thilawang chuanin Heroda chu a thinrim hle maya Pandera le afate chu ti hlum turin thupek achua ti chuanin Pandera chu ai kupta atlan chetani hun engemaw chen hnuah chuan ai kupta rama tram alo tlak ta ka wangin Pandera le achung kwate chu Israela an kirlia ti chuan Nazareta an khosata an hmingpo an thlaka chuti lai chuan Yasua chu alo puitlin to wangin Jerusalema Arabi Joshua ben Persia hne na zir turin akal thunga heti chung hianin Merkaba mysticism le pathian hming thuruk chu azir trana temple tlanga anin fiamna Yasua chu a inhliama wangin alukhu na chu alatha chu dan za lo na ani wangin rabi te chuan Yasua chu an chui chiang ta
Nazareta an va chui chian hnuwa Miriami tangin Yeshua chu son ani ti an va hre chuak ta an chia an lo hnuwa temple atangin an hnot chuak ta ni anu hne na tanga alo pian dan a hriat hnuwa chuanin Yeshua chu a thin rim hle a pandera chu a thata Galilee tlan cheta lungnur takin rabi ten ama an chia an lo na lan tirnan Yesu ti hming chu a chom ta zelan ti chuanin tora hrilfia dan diklo chu a zirtir tan ta hun alo kal le deuh chuanin zirtir panga aneya chungte chu Simona Mataya Eliakima Mordecai le Jonathan te ania an hming po Simon Petera Mathaya Luka Marka le Johanna tina thlak sak vek boka Yeshua hianin pathian hming thuruk mang chuan thil mak tam tak ati thina zui tu tam tak a hi pa chung ho chu ama huanga lut turin alo baptist thina ni ti chuanin pandera fapa chu aladam ti Herodan asha chuanin Yeshua chu man turin thu a pe a ama le azir tirte an tlan chhuah theilain Johanna ero chu an mana alun tan sakta ni hei hi baptist tu Johanna an soina ani mel ti chuanin pathian fapa le pathian ti sa alo chang ani thu soin ama zui tu te chu kong diklova hruain a fui phur sau sau maya ti chuan Rabbi Pathum Juda ben Zekaria kai hruai te chuan Heroda hena Yeshua chu Mosia dana bo chia ta wanga achung thu ngai to phal sak turin an ngena ani chuanin alo rem tia chuta Juda chu in thup takin Yeshua zui tu angin avakala in ngai tlom taka alana wangin Yeshua chuan ama zui tu rin om tak angin alo ngai ni ai mi te zinga a omlai hianin Yeshua chuan nupui anei boka romlal ram hun tina Juda te chuanin Yeshua chung thu an ngai to lai chuan Heroda hena Yeshua chu ti hlum mai lo turin an ngena achan chu rei tak hri om tuar se an du ni ma se Heroda chuanin a beng khon du lem lova kalhlen kut ma loka Jerusalem pona khai hlum turin a rel ta ni ma se ai khomi te chuanin a thi na chu an pom thei ve lova helna cho chua an vota khopuya lung oi lo na ti re na turin Heroda agent pakhat chuan Yeshua chu a thi atanga ni thumnia wana mai alvelin a kai thole thu a hrila ma se Rabbi Juda chuan aruang chu Jerusalema khur hlui chetaka a omreng thu wang thong takin a soi vela chu thu chu nem hi ani chuan ai khomi puite chuanin helna chu an chok chuak ta he helna ti top nan hian Rabbi Juda chuan Yeshua patea Simeon chu pathian hming thuruk zira Yeshua hminga thil makti a phal saka atopa chuan Yeshua hnung zui tu te chuanin thu dik lo le kabutam tak chu an rem khoma an rin na chu an zau bel zelani ti chuanin helna chu alen pha mai chawani ti a hriatin Simeon chuanin pathian hming mang chuan Yeshua van lon dan lem chu asiama Roma thlokin helna chu me mi phal sakna chu kaisara hne na adilani atoi zongin soitaila atopa chuanin helna chu a met mitani tiania ti chuanin khang hoka Toledot Yeshua ti varzon sang sang aṭanga alan dan tlang pui chu ania heng hi chu thil tak taka thleng ai ma in thon thu kan ti mai ma sang thon thu mit kan ti ang chi hi a ang bera athukal phung sim trim hi a oi om lo chu soilo anui zat thlang zo kani heng hi Christian na alo len chho zel laya Judaten Christian na an do dal na turata na an phuwa chhuwa ni na langa history record nilovin Christian na le Isua soi chiat na tur sim sima ruwa man ani mel zo kani tin history record anga alan thailo na chu he Toledot Yeshua hi Christian na lo om tran tir khanin mu tura om lova tin Christian na kha do dal na ana sem em boka chu wangin Christian na do dal na tur sim sima phuwa chop ni na langa chu ti rol chuanin he Toledot Yeshua hian Isua chu Bible in a tarlan tel lo khang kuma te po khanin Israel ram hi achua san lo ni hian angai thaya Isua kha khovel anga ngai tua chuanin mi ri thei ve tak fa pa ania chu wangin mi ten arong bol na chanchin an hriat ma kha chuanin an ngai ven lem lo ni na lang zo kani chu ti rol chuanin he Toledot Yeshua ti hi thil ngai nom tak chu ani ve pakhata ma sela a thon thu hrim hrim hi chu phuwa chop lam rong a kai ma awangin chotak khu ka han khuk puitlak ani lem lo ni Judaten Christian an baina tura thon thu an phuwa tila a fia mai ome tin heng lo po hi Isua chanchin zia na neu neu hi ala tam maya kan soi vek seng lawang chung zinga then khat chu soi vele thuak thuakila Celsus an Isua chanchin a sawidan hi lo ngai thale tiang Celsus chu kumzabi pahni na vela Greek thuziak mi ania ani hian Christian sa kho kha ado hle ani ti shema sataila
chu wangin Christian puipa te zinga mi Origen akanin Celsus an hnial let na hi alo siam nge nge chu sap tong chuanin against Celsus ti ania chu le khabu bukhatna chuanin bung somni pariat na te buthumna bung somli pariata te bung somnga panga te nga kwa rukli ate bulina bung som pali ate bungana bung somni panga ate bung som thum panga ate burukna bung som sari panga ate atam mai Origen a hianin Celsus a thuziak chu la chuakin adik lo dana soi zela ti chuanin Celsus a soidan tlang pui chu hetiang hi ania Isua thla tu te chu Judai rama thingtlang kho phangat aṭanga chor chuak an nia anu mari po kha nure thei ve tak ania apa chu thing mystery ani boka anu mari hi a uirea chu wangin apa hianin a hnot chuaka ti chuanin mari chu awak vaita chuta chuanin a son pai chu a hring tam boka a hminga Isua asa ti chuanin Isua chu alo than len po khanin a re thei em maya chu wangin ai kuptarama in hlo turin akala ai kuptarama chuanin doi lamte azera chu a doi thil zir thiam tharnen chuanin aron let lea pathiana aron in chalta tin mari chimshim po kha sipai pakhat panthera anti laka uire ani wangin a pasal khan hoisan ta ni na soya chu baka Isua chu palian lem lo tak mel thalem lo tak za pui om tak ni na soi bok ani a zong chu soi vek sen ani lova khang kha Celsus sa soidan ania he tu hi Toledot Yeshua ti anlak na source berkha ani mai thei akal mang po a in ang viau nge ni Celsus hi Christian te dal tu ma sapol ani boka chu wangin Isua po hi dotin na satakin abei hle ani ti asia theini Origen akanin aron chan let na po khan thudik lo ani zia na satakin atar lang boka tin dot mulum a in thudik chan ve a hlo omjok an tiang dewin heng Toledot Yeshua le Celsus an Isua chanchin a soi ang chi te hi chu han oi viau po tumila oi ngai na omlo kophianin phua chop ani na hi alangma ma dewani kumzabi som pakwana le somni na vela khan Isua chu kumsom pani ani tanga kumsomni pakwa ani inkar khanin Hindu sakho a tharau lama ti warna le hriat na nei turin India le Nepal aron tlo ti te then kha chuan isin ho zinga khosa angin theory chi hrang an nei hloma chuti rolin tunlai Christian te ro chuanin atlang puin heng theory te hi kan hnol vek ome achan chu Biblein tarlang chiang lo ma se heng hun lai hianin India ram aron tlo arin omlowa achan po Isua lo pian na chung kwa kha leilung dan anga thlir chuanin chung ko khosa kharsa ve tak kut na thoka eizong an ni mewa wangin ram hlalu tuka azin chua thei arin omlowani engpo ni sela an soidan tlang pui ero chu thlir vele thuak ila kumsang khazaria somrian pasari khanin Russian mi Nicholas Notovitch chuan Ladaka Hemis monasteria a omlain Isua chanchin zian ani om tak atriat thu soya Notovitch a thon thu hriat timeila he thu hi Life of Saint Isa tia le linania kumsang khazaria somkwa pali khan friend strong in ti chua ani bokani he scroll hianin a soidan chuanin Isua chu kumsom pathum mi ani lain Jerusalem chua sanin sin lam apana ama pathian na le hriat thiam na le fam kim na anei bel na turin le Buddha dan ro pui tak te zir turin akalani Punjab kaltlangin Puri Jagannath athlenga chuta chuanin Brahmins pui thiam te hna Veda azera man lai Hindu ho thil zirna hmun Nalanda kiang loka Puri le Rajgir a kumruk a oma ti chuanin Himalaya aṭanga akal le Tibetan monastery a Buddhist sakho chungchang zirin hun amang le ti chuanin anhuwa kumsomni pakuanin Persia paltlangin Jerusalem a akir le ni na soini amai ro chu he scroll hi anhuwa midangin vamu ve an tomin an hlo cham thin ni nan soya chu wangin hei wang hianin thil pom tlak tak nei na langlawa chuti rualin kan han tar lang ve hrim ani ti chuan kumsang kha zakwa pariat khanin Levi S Dolin chuan The Aquarian Gospel of Jesus the Christ ti ati chuaka heta hianin Isua kumbo kan ti mai kha alanga hemilai hian Isua chuan India te Tibet te Persia te Assyria te Greece le ai kuptarama te kal angin atar lang ve bokani tin mithen kha chuanin Isua khan he kumbo kan ti chung hianin Japan ram te po ahan tlo ve ni nan ring bokani kan soitu angin soitur tam tak a om theya ma se soivek sen ani lova atlang pui chu khatiang khania ti chuanin heng India ram ti te mundang danga kal anga soina te hi tunlai huna Christian scholar te chuanin an pom lo hlea
chungzinga tlem chu ilo tarlang ila Robert van Woers chuan heng Isua zin kwalna Kashmir Tibet le India ram khoilai mun emo anga soite hian omzia anei lo tin a soya Marcus Bok chuan Isua kha apuitlin hnuwa ai kupta emo India emo kala Buddhism ne na soi kopna hian history be san le in ngana anei lo ati bokani ti chuan chu tiang chuanin Christian na chuanin pom ani lowa chu ti rualin khoya nge om ti ro chu chiang taka soina kan nei chuang lo ni chu ti rual chuanin Christian kan ni angin Bible atangin lo en vele ta thungila lukabung ni chang somli pahni a chuan Isua chu tempula an kalkhanin kumsom pahni ania baptisma achan zoa rong a bol tan khanin kumsom thum alo ni to ti lukabung thum chang somni pathuma kan mulea hemi inkar hian Isua chu khongeya omang ti ngai dana wangin theory sang kha lo chuak ania Bible atanga kan thlir chuanin Isua nu le pa te kha mire thei ve tak an nia Galilee ram biala thingtlang kho pakhat Nazareth khuwa mi an nia khatia mi zong an mingzia ka chiar pui an nei don khanin an lo chuana khuwa a kalvek an ngaya Josepha le Maripo Davida tha ami an ni wangin Nazareth atangin Bethlehem an panani chiar pui ani wang chau ni lo se chuanin zin chua mai kha an har sat ve hle in rin oma ti chuanin Isua alo pian po khanin khwal buka an leng ve lawa bong in kan han ti thin takna ran ina an ompha ta helai hianin Isua kharan ina apiang ti hi zia ka omlova ma se Christian tamzokin tradition het tak angin nitura kan lo ngai thina Bible landan hi chuanin Isua pian hnuwa ran ina an lut chau ani mel lukabung ni chang sari kan en chuanin azia dana ni thladani chuta Herodan no se na ro chiama wangin lo thei lovin Bethlehem atangin an kupta an pan le ta anuwa an ron kir le chuanin an khongai Nazareth bok an omlia mi ho satak an ni lem lova kutna thoga eizong ve mai an nia chu wangin he khuwa hianin Isua po khanin apa puin a om thin nge yang ti arin theya chu kumsom pahni ani thlenga kha chuanin thil chiang tak ani ti chuanin kumsom thum ani in baptisma changin rong bolna atanta ti chuan lukabung li kan en chuanin Galilee vela khanin rong bolna atan ani ti kan sia kemna ato hnu khanin Galilee lama alet le ni Galilee bial kha afang ni ngei turani lukabung li chang som panga kan en chuanin in khawm na ina te chuanin azir tir zela ti ania ti chuanin chutiang Galilee ram khuwa afan chuan an khuwa Nazareth po aluta ti chuanin lukabung li chang som parukha kan en chuanin tin asailen na khuwa Nazareth chu alo thlenga tin cholnia ati dan pa ngain in khawm na ina aluta chiar turin adinga ti kan muta hei hianin Isua kumbo tia kan soita kha aron hril fia ta cheni baptisma chana rong a bol tan ma kha chuan Nazareth hi alo chua san reng lo ti a hria theita achan chu a sailen na khuwa ati tlata tin baka ati dan pa ngain ati te hianin a rong bol tan don laya Nazareth a chua san ma khan Nazareth biak ina khanin a in khom zia ti atar lang thei tlatani engwai nge Isua nundan rol thar ani hun lai chu kan mu si lo kan ti mai theya achan chu thingtlang kho pakhat tlangwal ani ve maya mi ho satak an ni lova mi hriat hlo tak ni lo kha chu tunge a chanchin ziak pei chuangang rong a bol hnu mi ten an hriat hnu lamak ero kha chuanin Bible pon lam thlangin a chanchin hmu tur om ta thunga chu lo renga po thil lian tham le poimo kha a thleng lem lo po ani theya a pian thua kha chuanin boina tam taka oma a rol thar nuna hi chuanin thil poimo tun lai hunatana kan hriat tur a om lo ni na langani omni sela chuanin chanchin thabu te hianin an tarlang em tur hiania nitin apa thil siam apui thu emo vel kha chu zialan kher tula an ruat lo ni na langani apoimo ber chu Nazareth a chua san lova Nazareth kha a sailen na ani ti khani khati zong kha tun tuma kan ti chua thei te chu nile phot ro se